mà sẽ cái đó là what mà sẽ thu được cái số ra phía tầm phía tầm ai cái gì mà mình xoay đủ chín chú cái này à hey cái nào lâu chúng trang chú tụi nó mà cần xoay nó cần lâu đủ chân thế cần lâu chuột chân đi cần xoay phút ai cái gì à đi mình conference cái này thế pa em này phải đủ tao nó xoay phút cái gì đó mà rồi chú thu được cái mà chân nó chỉ phiệt về thà cái gì à với nó cái xoay tụ đi ZPM executive committee member lần này thì bọn nó thu được cái này thì phiệt về cái này tin bên trái phải hiền thủ tăng chân chân hùng tăng bùa bẹt suốt thì tôi nên cái đạo bọc thu được cái gì vậy cái xoay suốt đó này hay mà sai mà nó đòn nhiều mà ZPM hi July ni tum sang ni le so makwa register alo ni veta a chu tiang alo ni chuan tin ai zor pa pa July ni som ni pathuma executive committee kawani a all sang paru kan si party president kan nei ngai to si tin ka ding ma sabera foi ni ayan kan than mai chuan kan in dinavek dona kan sevek dona kan tia adik ta ka soi chu hun kal to po khan ko ka meeting thu suak lo ya kal phong to thina chu ta soi suak chuan chu kan ro ta chu min pom puya mi som chung kan soya kan pom tlang ta a VUC no gas ding aron ruat ta kan kan sela ogas ni so perwa kan committee ta a chu ta kan thu chuak chu ZPM ala tel zong MPC ta kan tel lo tele Voilia ZPM executive committee cái là giống hi tu ba in thau thak le lo ro sa ti kha ZPM executive committee ogas ni so baruk sang ni so pakwa zir tom ni kan thutuk na ni chu kan din na ni party executive khalo tu chu politician nam karing lo provision of sa thu nei tu ani ni ma sala chu ti ang chuan kan kal talawa kuna kal zela anan ruata mi zo ni som sari kan ni chu executive chu za somli paruk an drop ta a heng sing a hian MLA ko hi lo ding to na pon tel ni ei phei chu di na nei sa ran kan ya men pesel thawa ke ma chung chang hrim hrim ka boi lo ama ro chu kan kal se la za som di pali ro ruat lu ta ZPM dan bu chuan bung som ni paruk na panina bina chuan ZPM president executive member panga arwat heng ti hinan dan nei sa ni phonni a chuan November sang ni so pakwa theng khan mi so bruk le pani executive arwat bela lo ni tapoka mi thatak takan pai lai office nei takin an rot ta a office ya chu ZPM chung chu battlefield ni dargut pai ni apoi em chu da u dalin na sa takin kan tranga a thatta tu yu kan ni a siam that kan tum thri na en party po ni se ko than pui ten min support e kan kal da ni dik lo ve kan ti a atak tak rama chuan MLA election a ZPM vote bu thata le ai zor ko pu kan sa chan chu se turam no ko sam ne pui ta min support wa mani kan lien reng lo ni ma sala min siam tu pathian kan thai hela kan lat tiala zona main ni vi ko puya zona awa voinia ZPM soi tu thai chu ni sala chuan zona han ko lu shibang chu kan kal dan ni ta ni February som ni pania MP in Thandonin registration ti felma in Congress ne tho ho chung cha executive ko ni ya ZPM office a tho valu pakam silo tagin lekha ro lut boka Congress ne tho ho lo tur ti khan thutuk na ni valu pakam silit executive committee mi za somwa vel kal singa pathum ti lo chuan kan du lo veka kan thutuk na chu Congress ne tho ho lo ni February som ni patia in biak na lo nei to po ti to vek ni ro sa ti khani Congress sa kan du lo sim tho pui tan ni ma sala chu mini ve chuan voinian an mimalin ka peri lo zoram me puyan tu te kal ti ko se ta thra ka ti to puke sa dong ale lal tham sa ga cha te reverend dar chung nu an kala pavona anin bia executive pass di la la Congress dem tho ho ro ti tho a za tha e ma zoram me pin min ko ta lui luya men ngai da kan chu to lo siam thak kan tum chuan ma sia nei lo mual min liam pui se la kong dik lo an kal se la thu dikin buna chang to lo chu tiang ani chuan chinge tam chu ngang kal to kan buai to om sia nei to lo ni chung ta ni bang chuan kan soi se la Silong Hills Council election lo ma party kan ni kan ding ve tura di kan tia kan dingam le la ba Congress ne thok ho lo tura kan ti kha
phoi mà chuan congress ne kan thawna banner lo chuan kan ging fiau to ne ke ni chu dik ta ka soi chuan mi puya do kan soya atap kraba hidden secret agenda om zel boxia hati yang ne chuan pathian hian min kai foi don lo di kan chiang to ne ZPM kan lo sarkar ang di alawang khop bai sarkar kat phila chuan zor mi ram boy chuak leng di ka hau zo di khop chuan administration kan mai lawa voi ni ayan ZPM ka soi sel lo voi ni ka soi zong tai ta ku ben ka ya executive committee tel zong khan an chiang em fekani din voi ni an ke ni choi kala ro lu ri ma suai tu chau kan ni alla ro kal don chau ZPM Exodus Nisa lama te po kan lein bezela Southern Headquarters kan kia kai ni chuan lung lei lama tang te champhai lama tang te le bun sang le zo ko pu chu tang poen group lian tak den te la kan lak lo to kan kan lo thei kan ni lo in tan kung kan lo wasat ko ke ti kan ma sabai ni vai ni hian dura hian zoram ni puitan lo chin si ase du ko nei ni nimin lo ka kan fria VC le local council election a hian ZPM kan mal din do nang ti an mal din am ti lo thira mu ngun taki lo thira won din do nge do lo ti chu zoram ni pui le le ro an mal din ni chuan VC la ku ri kan nei mang do lo kan ding le do chu lo ko soi lo du vai ni hian chung chu ni wang chuan hilom sa nei lo kan kala voi ni an soi chu hreom tam ta om ka soi chu vek lawang mi mal ta in bai te po hreom thin ka ti a ka hriat ren ka soi chu lo tai lo chu MP Thandora eng chanchin bu ba symbol lo ti sual khani ka soi du ni voi ni hian kha thil kha voi ni ka soi du kan chief minister zong tak kha da ron lek langa na sa takilan be ya hati lai po kan i to ke hi vigilance te ben kol kop tira na sang sanga kan sui ve ya kan sui suwa chu pusa ka po a chutu a hria action ala ngap lo ha kan dem ve ni ma se ke chuan kami mal mai dana evidence kan nei lawa ti sual thei din ka shalo symbol la lu tu khana ti sual thei lo voi ni thang hen ro a thok tu den zo em wang lai ni chan chin bui ka soi du ni kan i fo voi ni ka bu dan tak ta chuan a neutral to lawa a thei chen a emre party bei tu chan chin bu ha chu tar got bei tai a thok tu jinga an ti to than khat kan shen pon zo em a za thak em ani tu na hen ro ban nan kal le me ka lo en re ro wi lo ti hian amma kal lo ti tol to le ai o kal turan ti te po kal su he ti ga chuan inu na tan po lo bang kan ti wangan to le ta chu pani chu rin som khon tu me an ro man ne kal re ga với nên soi lâu có soi à và soi ngắn chuyện pa ku giờ liền mua pon ala ron soi tu ra ba ya soi lan ka tu chu ZPM mi ku den lâu ra se en vagin ne voi ni thanga pu sap da male ku lo ba ya sai lo tai phone call la len bia kren ti mak ka ti ni thil in thuk lu tok ki chu wang chuan voi ni an ka soi do ni chu ni ZPM ai ka nom thei tamang la wa meron ban der ve te ka chu len lu tok December ni som di ako kan zoram ni pulsi da ZPM ka ni na zong ka ba tu hi ka soi to wa November February thu ba pa ni tang ten ron no chuak mai an chuak dei to tan no puyo nom pu bo na te ka sa tha tu atang kai ber bol ni tun chen ko da thok pui te la wi ala ron bereng tu da kan fut me lai ko kan ji chen ka chon ron la private reng shel pon ti an puya di wagin an tillo phur ve ringot pa eng pa tin kai sui dang nge ni ngai chu wang chuan kan tan du tham tur da ma to lo ni ti kha ka soi du ni chuan emane pa kan lo lu chani ka soi du wa voi ni ayan soi fi ka du wa hey pu the ga te pu wa te pu la chun ka lo soi to wa si he chu cha in dim ka ti ya soi chu ka du ni voi ni ayan rei ta ka tang khan ka lo mai to thi na emane te po atem na sa po la po kan chang ve engat tige CA kan do da lang CA BTC ka ran vote ta mai ti te po ngun ta ken ka kai to a thil reng chu circumstance le evidence kan ena ngai January ni so pathup ni tai ka pia pu the ga hian lung le ya thu soi na ha ka lo hria ka ngai to na kal thu ye me ma voi ni an in dira ma yan MP zanga som thum pathum kan na ya chung si nga ma zawra men pakhat kan nei ve
dik taka soi chuan an du chuan Mizoram khamen huam lui tir thei reng kan traffic ni ma sala ka ngai tu thina kan dem ti hele nge mon ti sel ka ngai tu chuan mi chakai ko to ba chakai angmaya ko to ba tan to chuan au ai hung him na tura ti ve chu ngai ni bole ti ka bu chu ka ta chuan soi chu ka trom puya ka soi don ka tia voi ni kon soi min phala sapo ka soi du chu si hian Mizoram hi adau a huam lo bai ni lawa Christian tan ko zalan na pe pa ka ha vote khat le kan dei phang phan min san hi ma si hian Mizoram hi a huam don ni chuan emane party hi aram mu le don ni di kas min soi ti ma ban voi ni ka soi du ni min ho mai don lo chu ka soi du wa tin tu ko isu a ko kan soi phong bai kan ho lawe kan do da thon lawe tu party ma hian amai ro chu congress sun lai zong zong pon an ti thei lawa kan shaveka dikta ka soi chuan hil ngai tu chi kan ni veya voidian kan chanchin bumi tere zoram me kuya kan shavek lekha kalpan voi tam tak chief minister khana thupru thire ni congress sun lai khan kan shavek ari ari chuak fo voidia MNF ta ma lo ta a pathian le kan nam ta ti tu te na keran pe chuan ni kum November ni som ni pania ai zo press conference ka ina ka soi tho kha anti dikzel ta ka bangin ke ni chuan ramle nam ta an ke pen na kan hu hian hiam ta kan na tho kan mut bo dar bo kan nei thin central min he reng tu te hiam tak boya anan thian faida ka hu hian kan tang kong dam lawa emane party lo hui kan sa ka min pom du lo lo thau zo ka ni to tin voi ya yang chak ma yesu po thui tak kanin bia ma se soilam chi ni lo ba ka soilam shi lawang voi ni chu ne ki chu chu tiang takaram ve tu kan ni ve a kan soilam ram du chu ka ti mai lo je chu ka pa kha emane underground bo ro ve ka tari ram le nam hi ka fa ta ka se ti ro chu pa patum ka na ya i ram in nama mo chu in na pe fe su ti ka se ti dar ni chu tiang tak ni tu chuan voi ni ya hian zoram siam ra tu ra emane palak dan te ka gai tu a ni tin kan mo kung pui tha min pe a kan ria siamu mu prenga he lo te sugin en har sa ta kan nei lo ge sa kan niang na ra har sa ta tin re an tin sawa hei hi kan project ni kan soi fo thin chu ni sia hoi le khata ti kai lo india ram sum din bun kan ria india ram sum economy ta siat dan te kan ria chu ba san an thayang ang hong chang kai an ti dan te zirna ko ate emane party ni pui po tin rim khopa education minister na pala na po kon ria chu bang chun hei lo hi don chu ga mi tin trong ka na kan nei mo nei lo mo emane party na akal dana le akal zel tura atang ka yang thayang bela ta tho turin voi ni yan pathian le kan ram dan tin kan ron pe lu ve ta ni alo be这样子，老妹，水枪不要啊。